ale tuntuma chuan Buarthau le Changkha chawhmeh ni chiahlo che mihring ya pawpawih lo chawhmeh tan a hman theih tho Buarthau le Changkha Thatna Damdawi atan Thatna sawi dawna machain Buarthau vawkpuithal te kan ti tren chu dik tho emaw vawkpuithal tih hian hianin a hrang chiah pun ka hrelo a tiat dan hana tanga ka lo hriat dan ani chu aniam se Buarthau tih hianin kan hriatam zawk a sap trawng hianin kan sawi ngai lo a sap ning hi anei ve a bonia kan for le dog bus kan tia Mizo hming chuan Buarthau ani mai a botanical hming hianin Bumia balsam ferrari si an ti boka a kung hi kan hriat a hrelo pawh kan awm tho mai thiam a se kan sawi ve reng a hi thlai kung chi khat a te chi fit nga tanga fit chuan thlenga sang thei ni ve a hnai anei boka chuanin kung tang hian hnai chuak ve thei a hring duk ania chuanin na kau le hei kau khat deuh le na kau le mulsin te thlirtur hi ni boka a chhungah hianin a kung hian utliakila chhungah hianin changkhen ang hianin dal anei boka hei taki changkhen anga dal anei an tih taka hei chu hriat thiam lo kan awm pun sei fiah tuk vak dahni ka thiam lo tawngkam thiam lo na hei chu kan nu leh pa te emaw kan ai u deuh te kan hre deuh tur kha kan zawt chiang mai dawn ni chuan na hi a hlai a mawr zum ania chuan a kungah hnah peng chawr zum te ang deuh hin a to te hi to boka ara hi zung sawm vel bawr te hianin a awm ve a hnah kan ti dawn nge par ara kan ti dawn nge par kan ti dawn hi ara hi tih hian an sawi thin a zawk a par hi ang kha ti zawk ma chuanin a to luhna hmun hi khuya pawh hian a to duh em hei in bul hnai te pawhin kan hmu fawin ka ringa a hriat chuanin amah a hring hrim hi hei pika kan hmu ang hianin tiang hi nia a hria kan awm anga hrelo pawh kan awm mai thei a lo hrengai mi lo hmutak a hri ta pawh kan awm mai thei tho a chuan chawhmeh ah kan hmang ngai lo kan tih khanin kan hmang ngai lo chun deuh ber ani se ramhnuai kan kal chuanin hei luisa te nen tirnan sangha te kan man ta kai puang te kati khanin chawhmeh tan kati nga thlak te la khan a tui vel tu kan voi khachuk ei ve to mana naupang te kan ani lai hianin kan rual u zawk te nen kan kal hianin sangha kan man na hen an thlaka kan a tui hi velik tu kani chuan kan sei tum ber zawk kan thupuya tak lu toila Damdawi a hman dan chu ama sa bera chuanin a hnah hi engtia Damdawi hman chi nge kan tih chuan taksa hnawih chi bam siam nan an hmanga chuan vung tan a hnah chung tui in bual nan a hman hi a ngei bawk ani chuan dawt leh chuan polio natna vei leh thluaka ti sen chuk wanga zing en kol nan te a hnah hi rak zu leh chitui sertui te a chawhpawlh a hnawih sakin a nei bawk ani chuan a hnah thatna a tawh ber nan a hnah thatna a hnah ngawr ngawrah chuan a hnah hi asma awmna leh zun kawng lam tha lo leh tur thahna an hmang bawk a zun kawng tha lo tih te zun in tih te tan tih atan te an hmang tiang atan te an hmang bawk a chuan a dawt leh chuanin a hnai nei an tih tawh kha kung utliakila leh ara par kan tih maw ka tiang te kha han malila si chumila hnai hi a rawn chuak ve se ser hrin ni kha a hnai hi hange ta leila a tha em bawk ani chuan a tawp ber na tan Buarthau hrim ngawr ngawrah chuanin Damdawi a hman theih ah chuanin a zung le kungpui hi hritlang Damdawi an hmang bawk a
kha mandana chuanin azung kha an silfaya an chuma ani lo pon o an chuma tuin ina ani lo pon an silfaya an chanchoma o road dip tikhan ai pon a tha boka akung po kha chutiam bokin silfaya chuma tui in kha thitlang dum doi an mang bok ani chuan akung hi thlasom mani tanga kum thum ani in ka ri dam doi a hian a that lai tak ani an ti bok ami thiam thian mase Mizoram ang chuan akung hi thlasom chu sei lo thanga vel ani te hianin vok chaw hian kan lana sa arem dewa kum thum te chu tho ma sela a san pa kan zu te ni ngoro lo chuan le ram hnuya te in bun hai chuan mo khome ka han ti fai zone ani nin chu wang chuan kum thum le thlasom in kar kha chu awang de mai the ti kha kan sei til du ma sela khatiang tur hanin a damdoi man tu sim sim ani chuanin a khoi ang zong te pon pota te poda ve thei theuh ti kha kan sei tel le ram duwa chuan chawhmeh tan khanin ei si ve chin tem bok chaw lo tan le azim te hi in ngei na zong an liam ti kha ne chen tan chuan rim chiang rim hi na ve re u le ngala ya kan sei tel le ram lo ni chuan an dot le chuanin changkha a kan lu tanga changkha hi eng ta nge tha ti kan enang an ti la kan sei don ni ma se chu main kan sa chu changkha chu chawhmeh Mizo chawhmeh du thil ka ngai tan pe chuanin a hel te pon nei Mizo changkha bik changkha te rek kan tiang chi te hel te pon kan ei duwa na thlengin chuan asap mingi bitter gourd tia Mizo chuan changkha hani le top maya apin mangi kum khat dai chu ngian azam ve adam ve chuanin arong po asing dalam ania akung pui tengin atang le na le khang te lo chaw suak china hei chu atam jok chung kan hriat ka ringa chuan na tlang hi achik akir kan tiang khania chan chuan kan sianga wheat do chin pe chuan wheat ji thin chuan anna wheat ne nang deuh rau khatiang kha ni kan siat yo bo ringa chuan par te po hi inchi khat vela hlai a eng ania anal ver tu ka chuan pakhat kan sil ve mai tu kan sil le lokong apar tang hianin anu le pa sia san the chu apar chu anu na sei deuh anun akuangang mo khatiang kha nge chuan ara hi anawla chu na singa amin nu chuanin ser thlum rong te ale a eng te alo ni le china ara hi chu pian hmang chu kan sa ka nga hei chok deuh hlur mai ang hian akir thlur deuh sung mai ni chuan bulam le chi lam hi zui deuh chat boka ara chunga hianin ara chung hi achi om tur hi pindan pangang mo tiang han om chu kan sei tel mai chu kan sei tok thonga chuna chau du mun hi ramlum le votai na rang na chin thea ram hnuya ma tol chau po oma ase nge tiang en kol chu te du deuh lek bik bokani en kol na chu tem chuan that po lo tha dewa alo dong dewa ara te po risel deuh bokani chuan dam doi mana turit tam khop me an sei jung anga video te thui lo deuh zon nan mai thlang nom thei turang tho chi khan chuan ma se bera chuan na hi thatna changkha hianin kurtei le chi hi pan na kan ta hianin tat zeula kha tui no thum velin we me no thum khari donge thingpui no thum vel ngan chu mila chuan no khat vel akang ma tak takin no khat vel om ti khan chu ani la kha khami chum tui hang kha siksher dam doya malaria dam doya tha tia chuan ana chut som tui sorry
có chung sự chỉ sang lom thei Thatna mang bok ani tin Changkha hat tuile erawh nen ei polila thinvung le mi liam ina ngei lut tup anti boka mi thiam ten an soi ani zela ke maina ka hriat hi chu atam lo view ani chuan lu hei le thidang tana hna hnuai som hnim tir tha tin hi chu kala chiahlo ki po hian ma se mi thiam ten an soi ni wang hian a tha tur ka ngaya ke phon a that chu ka ring ani chuan ui a se en kol nanin an hmang boka a hna hnuai som kha hnuai tuia kha han bel thin boka chuan ara ve thung hi chu ara re bro hi an ro dipa chuan tui tlem nen an pola kha sokna le ngongna sokvung hritlang omna wanga lo om atan te khan ate khan an hnoi saka a tha bawk ani chuan ara tui sor le a hriak pol chuan khawiju pawh pol belila pum chunga tui chuak te vung tiang ten ina ngei hle boka chuan a tawp ber na chuanin ara an lo thut som mai tur thut som ka soi sual ara an lo thut som tui sor hi mea hem lu mila ru se na hianin hoila angei hle an ti bawk ani chuan Changkha hi kan chawhmeh Mizo chawhmeh a chuanin a tui ka tih pawl ani boka tin a hel kharek te hei Changkha te chi kan tih deuh mai Mizo ina kan thar deuh bik a liat pawh kan thar tawh hi an hem vuai deuh saw dila tikan hel me ang ani deuh ber chu tiang han tui ka tih a in ngei nalh zawng ani ve em ne Damdawi Atana thatna te kha in din zawng ani em kha chu mani ngai dan le rin dan min lama tuna chan tan chu ngan du tok ringa lepeka he aya ngai nom tur le kan man tangkai thei tur ang zawng longai tur kan ngai tur lenga video ron upload wat kan tum don dia man nuam mong tra một tùy phải cú này